le vin tho chan ni leilet muna kan thlenin u bela te leilet kan kala son solam so kan kalna lamania he te hi motor kan da ti chuan ai moi kho mai kan vazui venge man kal to a hei ti hian kho chak rui champhai rui melo hei nal lu to kan I chu he ti hian moi ngang mai so tham polian tha so rai son phei to a then khat thau mi then khat te chuan taron tilang le zelang tuna tan chuan du tok ri phatang ma zong in kan la ve thungang ni sa khop maya hei alum ang reng don boka chuan sunblock nen ti deuh kha pangai ni hei ti hian hei chaklok kha thlam kha lo ni ta lom don khop mai ven chu picnic type in kan kalang ti hian hei helai hi thlam kha ni a ti chuan thlam bul loka I la khui thei la om nual maya ti chuan he ti hian hei hi ngo kan ti chu ni to ma ngo deuh khup to mai ni chuan hei helai hi kel pahnih kel no te pahnih lo oma kiu tun ngang mai kan nim di hi kan pe chinange cho hi di no deuh kan thlanganga kan pe chinange mechi khale ero le ai du lo ni kha avar le dum ni cute khop ni helampang ta khu pakhat chu chaw der mai bok der ani khu ai in sai po le to ne chon helama so lai so wan nei tu pa oma pubela ani thlenin pa fel khop mai ti hian an nul ka ti ji an leilet lama min hruaya voin chu hi kel in kha ni so ti son an nuam khop mai boruak hi kari nai na lum lo hi lai hi ti kong ani a main road in phaim ti khana fi deu he ti na phei ni ti hian ki kong ani a khilai chuan bollo hi lai hi view ve ni nimin lama kan len na chuan an phei lenga hei an nei tu pa tu bela fel khom mai kel hi voin chu kan model turan ni kan phei lenga hei chu alien ve to mechi hei chu fel lutuk miron nai ma se ka lau ve thau an se mo na ve don ni chu nim po pet sok the chun se na ve don ni nang ve mechi va fel ve min den ha ringot mai ta hi mechi hi po fel lutuk lau che danga ka leang so lai sok motor kan da na hani he te garon phaya he ti hian thlama sun ka lut ni chin kha ti chuan ta so le na khol om tarup mai ni so bun rui mai ni khal po chak oma mai ro chu ka thiam lo ani ti chuan he lam hi ka tilang mun to so lai po so thla bang mani so zoom full lo mang
chuan he eng thing e ka hремia lowa ka sai kher lo mai nga a hlim hnuai awm hi ala nuam dawn ani ti kha thlir tu ten mi lo hriat sak ula lawm awm hle ang ti khan commercial break kan nei le lokang kan lo le thuai ang ti hian solam panga pialama son kan phei dona then pa zela te leilet lama chuan hei kel pan hi meron zui tlat maya kiu deuh pani te khan ne merang zui zel lawang chu an phei photang e te kan kal phei kal ko hei solai so ta so pakhat ania thlang dewa khunge alang phachi lo ni mo panin ni so meron zui deuh rewa khai ei zon na hi ka hai moti mai tur khopin min lop thiam ani an kel te po hian khofel takan ni ti top mai te ang alam panin phei kan khai ang phei lai kan khai zelang